chi bai vek ule tuntuma hianin lalbiak tluangi zai en hovila lalbiak tluangi hi kanau nei chun ni a zai hi karon da zeu to a mi in lo hlut sakin min lo en sak thina ka lom em a ani hi kan unau hi pathum kan nia ti chuanin ani hi anau pang berani ti chuanin ti hianin azai thiami mi te angin azai thiami ti in ram ni rawin kanau hi kangai hloin kanau nei chun hi kangai na em ani ti lantiana pakhat ni in ka hrive a ti hianin rongbol na atana azai te kan ron ti chhok ve thina tuntuma po hian min lo en saka la subscribe lo ten min lo subscribe in like te comment te min lo ti sak turin karon yen le tak meu chewani hei hi kan una wa kan thalak ani a ti chuanin unau jinga po ani hi a hleitling deuh hlek ani ale azai ngun takin min lo ngai thak sak le theu don nia kun man nuam vek ule achang hina tlarbul bera hianin ama lungchhiat na ro thok thut nen ane ne dewa ama ro chu aza hi angai thak ve thawin ka sia Yeah.